Thlarau Thianghlim kan mamawh. Ziaktu Sangte Ronald. Korinth thawn khat bung 13 chang thum. Tin, mi rethei chawm nan ka sum zawng zawng pe vek mah ila, ka taksa pawh kang turin in pe mah ila, hmangaihna ka neih si loh chuan ka tan engmah a sawt lovang. Thlarauva awm lo tan chuan tumah in Pathian hi an be pawp thei lo. Pathian chu thlarau a nih angin a chibai buktute pawhin thlarau leh thu takin chibai kan buk tur a ni si a. Heta pawimawh ta ber chu rinna a kan lo awm hi a ni. Chumi ah chuan Thlarau Thianghlim kan chhungah a lo cheng tawh thin a ni si a. Thlarau Thianghlim nei lo ringtu inti hi a thu atang chuan a tam zawk kan ni dawn a nih hmel a. Thlante zinga tel ve thei ngei tur hian rinna ah awmin Thlarau Thianghlim neiin i lo awm ang u. Thil tha tam tak kan ti thei, mahse, Thlarau Thianghlim nei lova kan tih hian Pathian lamah awmzia engmah a nei dawn lo. Hmangaihna, Pathian Thlarau, ah erawh engkim kan ti thei a ni. Mi tam tak chuan kan thil tih that kan inpekna te hi Pathian hian a pawm tura ngaihna kan nei hi a ang thin a. Mahse, hmangaihna Krista tel lo chuan engkim mai hi engmah lo vek an ni. Chuvang chuan Pathian hmaa thil tih neia a pawm tlak ni tur chuan rinna a kan awm a, Thlarau Thianghlim neia kan awm hi a tul ber chu a ni. Krista Isua ah lo chuan tumahin Pa Pathian an ti lawm thei lo. Pathian chu hmangaihna a ni a, amah a kan awm a, a thlarau chu keimahnia a awm reng bawk chuan keimahniah pawh thlarau rah chu mite hmuh theihin a lo awm thin. Chutiang a nih chuan min duhna ang takin kan eng chu mi mit hmuhin a lo eng chhuak ang a, Pathian pawh a lawm thei ang. Rinna lovin a lawm zawng mi nih rual a ni lo tih kan hmu a ni si a. Chuvang chuan kan mamawh ber chu rinnaah awmin Thlarau Thianghlim neih hi a ni. Ringtu inti a Thlarau Thianghlim nei lo chu rinnaah a awm miah lo a ni ang. Pathian Thlarau Thianghlim neitu chuan a aw pawh a hre thin. Rin thu leh phuahchawp a leng lo. Thlarauah chuan engkim a rawn chiang tawlh tawlh thin. Amaherawh chu thlarau na zawng ring mai te kan awm chhoh zelna karah hian fing taka kan lo awm a pawimawh khawp mai. Setana meuh pawh eng tirh koh angin a inlan thin si a. Korinthon hnih bung 13 changa rinna ah chuan in awm emaw nangmahni ngei in chhin thin ula. Nangmahni ngei infiah thin rawh u. A nih loh leh nangmahniah Isua Krista chu a awm tih nangmahni ngeiin in hrefiah lo vem ni? Duh loh in nih nghal loh chuan Lalpan malsawm che u rawh se.